wala tuna kan mu hi ai chimbal ani a hei chimbal hi moi em maya aizol tlak lama tuna hian azam me ka aizol tlak lam khopui chu ti hian a hual pup mai ani engwanga chimbal lo om nge kan ti chuan pathianin he khovela mihring te an sual em maya ti hian a sei nge a pathian fapa te chuan mihring fanu te chu hmel thatakin an mo a ti chuan an du zonga piang chu nu puya an nei ta thina ti chuan alpa chuan ka tharau chuan mihring chu kum khwa in a bering lawang an ni chu ti sa an si ani ma sela kum za le kum som ni chu an la damang ti in mihring zinga sono pung chu poya te mihring dam chung po kum za som ni a abi thle a hei bible kan mu angin alar ema mosia soi kum som sari mihring dam chung chakna awangin kum som riat ati kha alar ema amaro chu pathianin asoi mang chuan kumza sum ni kandam thei ani chu chu kan soi kai lok ani ti chuan pathianin mihring sual na lo pung chu novan ne na ti long tuk turina ti anawan longa tuka ti chuan tui alo le ta a an chung ko member pare chi andam chuaka tui chu ale tani za le som nga chung zong chu le ya hian tui om ta pu mai ani chu ni za le som nga chung khover hi tui chim pil ani chu ti chuan ni za le ni som nga arang nu chuan tui alo kam ta ani a ti chuan pathian chuan novan ne na chuma ka chimbal ka zam tira chu chu keile leikara tu thlung chin chera tur ani ang tin chimbal chuma azam thinang ti chuan pathian le leichunga ti sa om zong zinga mi thilung tin reng te kar kum khutu thlung om chu ka hria dang thena tur in ke en thinang ati pathian chimbal po hi en thina ni tin pathian vekin novan ne na chuan chu chu keile leichunga ti sa om zong kara ka tu thlung ti nge na chin chen ani ati a ti chuan tui ale le to lo ra tur in chimbal hi chin chena tu thlung chin chena ni ti kan mu ani ti chuan chimbal hian rong chu sari aneya nirong ani kan ti boka ti chuan pathian number pasari den in lai chin na te po ani thei ome pathian khovel asiam khan ni sari niya achol ani kha